Video masalama khan kumtlem teliam ta a India ram chunga michen khatte ran le nungcha te chunga an nun rona te ma zong karon ti chuak to a tun chuma po hian tun hnai maya India ram chung nge ya thleng ran ngai sakna le ti du dan rapthlak tak tak te karon ti chuak le don ani Sri Lanka khwan Perahera Festival an mang china he hmuna hian ran sa ti sang sang te chu ennomatan an chei moin an chei danglam vel chin mi puite chuan an lomin munom an ti ema ma se a phena thil in phum ro ero an che der silo August la khan Safe Elephant Foundation chuan Perahera Festival la sai pakhat perform lai puan moi tak aba na le ani na tak tak chu an ron da kopa ani na tak taka chuan heng sai te hian ei tur tha an dong lova tha taka enkol an ni heklo ennom chwa changa perform turin an vula chu bak chu an thlung bet deu reng mai hi alo ni he thalak hian mitam tak chu abara khai hle a tin hemi nu reivak lawa hian he sai po hian anun omje nei lo tak le shi om tak chu tor chuak zo lovin athi tange nge ani Uttar Pradesh Hathras muna po mi pa pathum te chuan uite bukchi kanti mai Pomperian chukit napin an pong swal ron he ui nei tu nu chuan heng mi pathum te hian artui manga an thlem chwa thule an pong swal hlom ngei thu asoya tin heng thil te nom tak tak ti tu nia pu mi pathum te chu he thil an ti lai vel hian an rui hlom hle thu an soi bokani Tela Devara Pali Khwa Nalgondo District Telangana po uiwak vai somnga vel zet chu turin an shai hluma he thil thleng hi chui chian ani nuwa chuan heng thil ti tu te hian an khoro rel tu te thu zoma chung ui wak vai te chu shai hlum an ni thu an soyani kumin sang ni som ni jun thla ve khan Telangana a thingtlang kho pakhat khaman khwa chuan thil rapthlak tak a thlenga zong pakhat chu darkar tamfe an ngai saknuwa thingkunga khai le in an lo khai hlumani he thil ti tu in he thil rapthlak tak ati lai hian khomi chen khat te chuan an lo bial tuaw tuawa lomjok ni om takin an lo ho na savel viau bokani a video po hi mu tur oma Twitter user pakhat journalist Balakrishna chuan a Twitter account lama he video mu nom lo tak hi a post nge a Mihringte hi khovela thil nung hlau omle swal ber an ni thu ajiak tel bokani Warda Manda kong Maharashtra a po keite ruang an chara he keite hian alu le a ke vela hliam atwarna sa hle a ke hnung pahni le a mei phei chu an tan sak nge ani he thil thlenga in nam noi inia pu mi pali lai an mana an vai hian warda khwa ami te vek an ni a an soidan chuan hetianga keite an tha chan hi atin a ha le atak sapeng te chu atau em wangin shal le atan an du wanga ti an ni thu an soi bokani hetiang de ubok hian Telangana po keite pakhat chu electric manga ngai sa in an lo thatto boka he thil thlenna mun hi Adilbad district ani in he thil ti tu te po hian a ma mi te ang tho khian atin le a ha te chu shal chon le atan an du wang bok alo ni adot le ami hi chu kan she cheu to mai the Kerala a thil thleng ni in kumin me in somni pasari khan sai pui rai lai ril tram chu ram noi changin palakat khwa ei tur zongin aron wak chuak lol maya chu kho a mi suak swal chen khate chuan lakhui thei an lo pe a he lakhui thei chunga hian halpua an lo da tela sai pui chuan tuiti takin a ve maya ma se alem nu chuan apum pui chunga halpua chu apuak ta ani hei wang hian anun na hial chan pha in alo thita ani an soi zel na chuan he sai hian a ko chung lama halpua puak hi she om le na ati ema wangin adam na tur nia shiat velite lui lam chu apana chu luya adin lai vek chuan athi zui ta ani an soidan chuan hetianga thei chunga halpua da hi ran salian an huan thlai ti chiat sak chin te da thatnan an mang chin
engpo chuni se he sai pui khongai thlak tak chanchin hian India ram pum deng chuakin thil ti swal tu a phena om chu shemna na tak pe se an du thu an soina sa hlom viawani Bhubaneswara po uiwak vai kan ti mai chena tur nei lo le enkol tu nei lo stray dog rai lai chu nu pakhat aming tarlan lo le athurwal pui michen khatte chuan dim baksak lovin an lo vochiama thi chongin an kalsan zui bokani mita mutu te chuan he uipui rai lai hliamna taktuar hi random doi in tarzo pet care hospital lama an shwaya he muna hian thei to pinan enkol takna a zia omlam apan lem lo niriat nuwa chuan a hliam anat ema wangin he uipui hi athi tange nge a chu wang chuan naw ve theidin huna po ading talo ran doctor te chuan anaw pai hi an zei chuak tangut mai ani fa pahni alo pai verana ma se pakhat ero chu anu an soi sakna wange engkim in siam puitling vevek to si in thisa in apianga pakhat ero chu alo dam shamani Gurgaon sector 45 fa apartment building veng 2 security chen khatte po in uiwak vai pakhat chu nasatakin antiang mangin anwak chau nuwa anung chungin anlo phum to bokani an omna che velami te chuan he thil thleng hi mu in rang takin ui chan chuak tu pol lam an be ngala anni chuan an chan chuak man shamani he ui hian akele aluwa hliam atwarna sa in a chaw hle bokani he thil ti tu security te soidan chuan he ui wak vai hi an building bulvela aron kal china an no kian nu po in aron kal le zel si a an putilamin volum mai tura anti avanga khatiang thil khati anni thu an soyani tin hetianga ui pakhat security rualin an wak ron lai hi CCTV lama chuan an lo lang vek bokani Mumbai a thil thleng po hi swalna chuan a vor top ani hial ome mi tu ti hriat lo mi pakhat chuan uiwak vai pakhat chu a motor hnunga ton betin a hnuk hlum thak arwanga tanga alandan chuan he thil ti tu hian he ui hi a ke hnung lam chu a motora a ton sakanga a ke ma pahni te chu a ton kop sak bokanga ti chuan a motor hian a hnuk hlum thak ani mel tin arwang an va mu lai hian amit mu te chu an chuak per pura a taksa po hi apil na sa in thi in abwal chuak lo chawani he thil rapthlak tak ti tu tunge ani hriat si lo laka hian BKC police station a chuan FIR zialu ngal ani nge ani Himachal Pradesh lampo an bang big lo Himachal Pradesh a Bilaspur district a bong rai lai pakhat chu changphut pek ani a he changphut chunga hian halpuwa da ni in a thial lai hian a puaka a khabe chu alo thlo bal to bokani he bong nei tu hian a bong khabe hliam chu video ala in he thil ti tuwa hian a chen ompa chu arin hlel thu a soilang bokani IPC section zani somriat parukle zali somni pakwa baka Prevention of Cruelty to Animals Act Section 11 tlo chanin FIR thelu bokani a hemi nu hian bong nei tu in arin hlel an chen ompa chu an manta ani tin shat ve mai ta na cha chu ran le nung cha chen khat zu vela kan mu chin a chen te phei chu an bula po ngam pataka kan chut pui ngam le thla kan lak pui chin te an chunga kan chuan chin te hian langlo lama ngai sakna le nor luina na satak an tuarani abik takin hetiang lama hian Thailand ram khi an sang filor lebok peta in azir chiana chuan heng en nomatan le sum siam nan hian sai no te te chu an pian hlim phata changin an nu te hne na changin an la shanga kutkol bun tirin an mamo na nga mangchang kai thei turin an votan chin tourist le mikhwalten nuaman ti le an chak em sai chunga chuan te hi alan ang ani haulo an ha a an chau chin tin sai nung hi rit chone tura siam tu duan anilawa lianin chak viau ma se an nung jang ru hi azuma chu chuan ritan lak vak vak chuan ngong chhalo le poi taka thlen chin ma se an pu te chuan an duang ti puitling turin an man ro chi khat mor zum zet chuan an chhun ru zeu zeu chin ani
na le shi om ti soi ve thei heklo an se pui ro tor tlok mai ani en tu ten mu nom ti taka kan lo thlir an wazir tir thiam an van fing kan lo ti chin tam zo ka an thil thiam chen khatte ti tir tur le train nan hian an thi sen achuak na saviau chin bokani ole tun chumatan chuan khati chin kha ni le ri mai se soi to angin heng video le thalak te hi en nuam lo le mu nuam lo tak an ni awang le YouTube lam hi an strict boxi awangin arap thak le a mu nuam lo zual te ro ti lan rem lova engpo ni se tlang au channel subscribers zong te kan bula cheng nungcha le ran sa te ti du da tu le ngai sa tu an shi omna bel cha sak tu ni velo cheu turin ka so ma cheu ni man nuam mangcha mutui vek ule